Awle, tun video ah chuanin ih Delhi a inbumna thalai te sum tam tak ih an laksakna kan rin em em kan thian leh rual tha te kan chhung leh khat te eh khatiang ina an tih kan mi rin zawng ten an tih ang chi kha a ni a, Delhi ah hei Noida inthawk tura intih ang chi te job an offer a, opportunity a that zia te an han a han sawi a tikhanin tin bakah ih mi sincere tur ang chi te hei serious tur ang chi khatiang an duh thu te kha an sawi a, kei ngei pawh hi ih bum tumin tikhan ka thian tha em em mai ka hmelhriat tha amah pawh ka rin zawng tak hei ah khawtlangah pawh ah mi pangngai deuh a ka ngaih kha a ni a, kha khan min rawn sawm ve a, ih interview te pawh kan han nei ve dap a, ah tikhanin a tir phei kha chuan kei chu nuai nga tur khan min lo ti a, amaherawhchu tikhanin kan inbiak a inbia a, ih thil fel hlel kha awmin ka hria a, tichuanin kan han zir chiang a, side hrang hrang te kan en a, a sawi hmang an sawi hmang atang khan tichuanin inbumna scam a nih thu te kha a tam ta em em mai a, tichuanin a engpawh ni seng tiin ah min lo biak ah pawh khanin ka chhungte pawh ka hrilh a, a lo bia cheu nih pawn a ah tha deuhin lo bia ula ah ti lo mai rawh se an lo ti zel dawn nia tikhanin ka inchah ta a, amaherawhchu a bulah phei chuan ka sawi duh miah lo va tikhanin amaherawhchu hei ih bum an lo nei tam ta viau nih hian ka hria Mizoramah pawh hian hei tha ka ti lo hle a, he video hi rawn siam pawh ka ni a, tichuanin video ah hianin a audio ah khan in lo ngaithla ang a, Pi Mapuii Miss Mapuii kha kan dil a, Tuesday Nightmare channel neitu kha ka va dil a. A channel a tih chhuah khami audio kha khawngaih takin hei hi min lo extract tir ve thei em? Hei ka channel ah chhuah ve leh ka duh a tiin ka va dil a, tin a niin teh reng mai tih khanin min rawn chhang a, ka lawm hle mai a, hnenah pawh khan lawmthu kan han sawi phawt a, awareness ah hei tha in ka hria a, chhan chu Mizo tam tak ten kan bawh palh ang a, idea hrang hrang hei trick hran hran an rawn hai a ni, an rawn hai leh dawn tunah pawh hianin hei an han mual pho a, tlemin an kimki deuh mai thei a, amah chu nakinah ih tactic thar an rawn hmang leh ang tih hi a hlauhawm hle a, chuvang chuanin he thil hi kan hriat tha in ka hria a, video te pawh ka han siam a ni a, he theih hram chuanin lo share darh ula, ah kan chhung leh khat te kha boom kan lo tawh loh nan he video hi in lo entir ve hram dawn nia tih kha kan ngen bawk cheu a ni. An inbiakna audio chu i han ngaithla ila, tichuan a tul dana zirin comment te kan peng a tikhan kan sawi chhoh zel dawn nia. A hmasain ka tawn ngei hi keiman ka hriat phawt cheng a maw? Bum theiin nga tinge an awm le min lo tih hmain min rawn bum tute hi ka thian tha lutuk ka rin ngam ngawih ngawih a nia chu avanga lo ring ngam chu ka ni reng bawk a. Ih a tirah chuanin min rawn sawm nghal tawp lova ih khutah Noida UP ah Uttar Pradesh ah khuan hnathawk tura an chhuk thu a rawn sawi phawt a maw? Chuanin business an ṭan thu leh an earning potential a san thu te min rawn hrilh hre phawt a. Chuan eh keini pawn a va ṭha ve aw chutiang te chu kan lo tia kan lo lawmpui ve em em a hei ṭhiante nihna angin ih kei ka ṭhian ṭha nih vangin ka lo ka lo lawmpui em em a ka chhungte pawh ka hrilh ve a. Chuanin ih khatia ah. Ah chutia a rawn sawi hnu kar hnih velah chuanin min rawn be leh a maw? Ih an busy an business ṭan kha ih an hotu ten an senior business partner te khanin Mizoram North East region ah hian massive expansion an rawn neih dawn thu min rawn hrilh a maw? Chuan ah mi mi pahnih atanga pathum vel chauh mi serious tur leh tumruh tur business partner atana an select tur thu a rawn sawi ta. Umm. Heta kan sawi duh chu hei massive expansion a rawn ti ta a, anni pawh hi hei tunlai tuna kan nula an biak dana pawh hi eh hetiang chiah chiah hian kei pawh an rawn sawi a ni. Massive expansion kan nei dawn a, ih North East region ah hianin pahnih mi pahnih pathum vel an ni dawn a, chuvang chuan chance a awm tawh lo a, tunlai chance that lai tak a ni a an rawn ti a ni. Tikhan chance a that thu te kha hei a long term a nia dam chhung a tu leh a fate nen a khatiang a. Eizawnna tlak a ni a, millionaire tih vel te pawh kha sawi rik kha a awm a, millionaire tam tak te pawh an ni tawh a, chuti kha tih te kha an ti a, amaherawh chu ih ka ring lem chuang lo a kha kha chu chuvang chuan hei hi an sawi dana hi an draft lawk sa vek a ni tih hi a chiang hle a ni ih audio ah pawh hian a rawn sawi dawn a, khang an sawi tur zawng zawng kha chutiang chuanin a rawn chhang thei che a, chuan chutiang chuan i chhang a chutiang chuan i chhang dawn nia tih ang chi ho kha. Ih an duang lawk ve vek a ti hian fel fai takin thil an ti ve a ni tih kha ih kan lo hre dawn nia. A inbiakna hi kan ngaithla zel ang a tian thil awmzia kan hre chiang chho zel tur a ngai ang. Chuanin ti ve ula ka ti lutuk a, in hming ka lo cheh luh ka lo theh lut ania aw a rawn tia chuanin tha kan lo ti lutuk a mahse chuti chung pawn eng nge ih ih kan hman loh tur thu ka lo in ka lo chhang a nih chu maw keimah khan a chhan chu keimah keimah tak phei chu chu duty lai ka nei sia ka tia chuanin umm ih chuan ka nau hi ih ka nau hming hi a lo submit ta a nih chu keimah ka buai takah chuan ih chu pawh chu keimah min hrilh lawk chuang lo a submit hnuah a rawn sawi chauh a ih hma thei ang berah ka lo han submit a ka ka duhsak lutuk vang chauhin a rawn tia maw chuanin ih ka nau pawh hi a hman lem chuang lo nih chu a hman loh tur thu bawk khan ka lo chhang leh a mahse job interview a ni lo a ih experience neih ve hrim hrim nan pawh lo thu ve ngei ngei ru a ti ta nih chu chuanin in in tling in tling kher dawn tihna pawh a ni lo a eh ka duhsak em vang chauhin in hming kha hma thei ang berin ka lo han submit ve tawh sia tiin min rawn hrilh leh a ah chuti taka min duhsak tute chu tiin hmai zah vang hrim hrim pawn kan lo han thut sak ve ta a ni chuanin smart taka inchei tur a tia maw ih coat te kamis te kan va ha ve thlap a ka nau pawh chuan chuanin eh interview chu zoom call in an rawn nei ta mizo hmeichhia hian a rawn interview a maw. Eh business chungchang eng nge kan hriat tih te min zawt a chuan kan hriat thiam loh kha chu min hrilh fiah zel a chuanin ih a ner bakah nervous thlak ve em avang khanin hun kha chu hei ih a hun lai kha chuan kan lo notice lo nih chu mahse ngaihtuah let kha chuanin kan chhan dan te a nawi a nawi ve teh reng nen khanin kan thusawi kan chhan dan apiang mai kha aw i thusawi chu a dik chiah a tih ten hei keipawh ka ngaihdan chiah nih chu tih te khan min chhang zel a maw chuanin. Eng nge business chungchang kan hriat loh em vang bawk khanin business chungchang min han zawh khanin kan hriat ang ang ih business ah chuanin eh eng thil zawrh leh thil lei lampang ang te khan kan lo chhang ve a ni chu simple deuh deuh khan ih mahse khatianga kan chhanna nawi ve tak tak te pawh kha ih eh ania a dik chiah lo mi thusawi kha a dik chiah a tih ten ih keipawn ka ngaihdan chiah ania tih te khan min chhang zel a maw. Chuanin ih interview kha umm business chungchang vel kha min hrilh fiah hnu khanin ih a sawi lai kha chuan hre ve nil nual mai la kan theihnghilh then vek tawh anih chu. Chuanin ka zo ta chuan min rawn sawm min rawn sawm tunu ka thiannu khan maw min lo call leh a enge in an a tunge interview cheu a rawn tia Mizo hmeichhia kan tia a ni maw awi in van van nei em em ih kei chu midang midang phei chu vaiin asin interview dawn in van nei lutuk ania aw min rawn tia maw chuanin ih eh eh kha chu ih tuna in in interview thut kha chu business chungchang eng thleng nge in hriat tih an hriat duh vang ania chuan hemi zawh hian interview awm leh dawn a eh tuna interview tu tur eh cheu hi chu in tlin leh tlin loh hriltu tur a ni tawh dawn a theih tawp lo chhuah ru aw a rawn tia maw chuan ih interview kha kan han thu leh ta chuan mizo nu bawk hi kan chang leh a nih chu chuan eh a hming chu ka sawi lo meng a ih ka hma a rawn interview tu te kha khan business chungchang chu a rawn hrilh tawh nual ang cheu tiraw kha a rawn tia chuan aw kan tia ih in hrethiam em te kha min tia maw a hre ve nual nual kan tia chuanin ih chuan chu nu mizo chu an sawi dan chuanin mizo zinga hlawh hnem ber tawh niin an sawi a maw ih chuan interview te chu kan zo ve leh ta. Chumi pawh chu chuan a hnu khanin. Enge an hlawhna a khatah khanin enge an hna kalphung te an hrilh chauh em an hna kha eng hna tak nge an thawh tih te leh. A business business thumal hi an hmang nasa a maw kan hriatthiam ve loh tur hi. Mahse an hnathawh mumal an an hnathawh tak hi chu mumalin an sawi thei lo. In rawn chhuk phawt anga in hrethiam chauh ang tiin min chhang zel a maw. Aw aw aw. Aw chuanin ih bakah keimahni zirsan lam te eng nge kan eh khatiang kha engmah an en loh thu te keimahni kan sincere em mi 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 hei mi tum ruh tur kan ni em tih kha an en ber thu kha an sawi bawk a maw. Chuanin interview chu kan zawh hnu chuanin dar ah eng nge a tukah khanin result a chhuah tur thu min hrilh ta. Chuan ih min rawn call leh ta englo khan min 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 interview hmasa tu ber nu khan min rawn call ta ih in tling e kha a rawn ti ta maw kan lawm lutuk kan lawm ve lutuk a nih chu chuanin ih kan thiannu kha kan va hrilh ve leh ta ani pawn min lo lawmpui lutuk a ui ui. A mak e kan tia chuanin ih engtin nge kan chhan dan te kha a hauh ve tih reng nen kan tlin theih zawk le kan tia zanga mi zanga chuan khami ni khan an interview thu a sawi bawk sia vai te nen maw a mak kan ti lut tuk a nih chu mahse amah khanin e mak ti reng reng su nangmahni ah potential an hmu ni mai min tia maw lo ring ve zel a ni chuan Chuan interview ah chuanin nangmah leh a hma kha chuanin i nau hming chen theh lut a interview na ah chuan i nau nen chuan han kal tihna a mi? Aw, ka nau hming kha theh luh vang khan ka nau kha a thu maw? Chuan kei kha chu lo lang lo lang ve lo la sirah lo thu la min tia, sirah ka lo thu. E chuan interview chuan la ve chiah lo che a? Aw, chuan kan kan tlin kan tlin thu min rawn hrilh hnu chuanin ih Pawisa chungchang khan sawi tan ta nih chu. Pawisa kha nuai khat leh singriat deposit a ngaih thu kha min hrilh ta. E khei a. Chuan tam kan han ti mai mai khawp a. In unau ta tur, in unau chawi turin i mai ang i maw? In pahnih chuan interview na chuan tel lem lo mah la an i tling ve tho tihna a ni maw? Ni lo ve ai. I ka nau chiah chu kei chu ka hman lo hrim hrim a hna ka nei ta. Ka nau bik chiah chu nih chu. I nau bik tan chuan cheng nuai khat leh Singriat an lo demand ta a, aw chuan. Ih, kan thei leh, kan thei dawn mawn le kan tia maw? Chuan mahse anmahni khanin e keipawh ih kar khatah singruk ka hlawh tawh ania, ih khang mai mai nuai khat leh singriat kha chu i rawn in rawn thaw a, in tih that chuanin in hlawh vat dawn, in rul leh vat dawn a tia maw? Chuanin ih Chuan eng eng tur nge ni re re kan tia legal document siam nan a nia a nih thu kha a sawi ta. Chuan ih court ah te legal documents te license te kan siam sak vek dawn cheu a ih dan ang thlap a thawk in nih dawn avangin an tia maw? Kan pawisa chu chu document siam nan tiin min hrilh a nih chu. Chuan kan han puk chawp nawk nawk a rulh leh har dawn chuang loh chu kan thawh that chuanin kan hlawh hnem dawn a, kan rul leh vat ang tih beisei khan kan puk chawp ve anih chu maw. Chuanin khati khanin kan lawm khawp mai a, ih zanah te khanin thil te kan ei a kan lawm ve anih chu maw. Chuanin ahh khatia ih eng nge ah kan tih hnu khanin ih hei mah kan kan family group ah te ih eh anih loh pawn ih eh Quora an tih mi Quora angah te Google ah te hianin scam a nih thu kha lo ih lo lang ta tuar mai nih chu. Chuanin ka nau in an hei an chhui chiang kha Quora te khanin mi zawng zawng khan an sawi dan kha lo in a lo in ang thla vek a chuanin family group ah te pawh thalai te in lo fimkhur nan tih khan an rawn post ta chuai chuai a chuanin kan ringhlel tan ta maw. Chuan ka thiannu ngei mai chu kan zu zawt leh a, E khatianga chu lo ngaithla re re su, ih dawt vek a nih kha, ih khatianga rawn sawitu che kha a thawk an ni miah lo ang, ih in hmelhriat pawh ni dawn ami ih a rawn tia tikhan dawt a nih thu kha a rawn sawi zel a maw? Chuan ih khatia zan tin kha hei ih hriat chian chak khan kan zawt a nih chu mahse tui deuhin lo mu ru lo lungngai re re su lo chhuk phawt ula in hre mai ang a ti zel a nih chu. Ih ka nu te pawn downline neih ngai chi van ang ve aw downline neih a ngai awm tih han zawt te an tia kan zawh pawn a ngai lo ngai lo a ti zel a maw? Chuan ih ih kan DMZP thu chhuah hi kan hmu ta. DMZP in thu an chhuah kha kan hmu ta kha kha kan va call a ih DMZP ina phone number an dah ah khan kan va call a maw? Chuan ih anmahni khan chiang tak khan min rawn hrilh ta hetah a hmun ngei a kan awm a hei kan tih ngaihna vak kan hre bik lo a an thu an bu hi an khuar nghet tawh siak an tia thu kan rawn chhuah phawt a nih kha an tia maw? Kim chang khan min rawn hrilh ta nih chu. Chuan khatiang tih takah kha chuanin ka ka chiang ta amah zu zawt zu zawh kha awmzia awm tawh lo tih kha ka hre chiang ta. Chuan refund kha kan dil chhin ta nih chu. Kha maw? Hei kan rawn kal leh hman dawn lo tlat mai. Ih kan rawn kal dawn lo tihna a ni lo a, ih tunah chuanin kan rawn kal leh hman dawn lo a, pawisa kha refund dan a awm em le tih kha ka rawn ka zu zawt chhin ta. Amah amah tak kha chuanin ui hei min chhang lem lo khanin ui amah ka ti ih in in ring hlel a nih kha ih i thian hetah ka awm reng anga tinge min ring duh tlat loh le khata in thu hriat in thu hriat youtube ah te min an lo post kual a eh whatsapp ah te an lo forward mai mai kha anga tinge in awi zawk tlat le tih khan min rawn chhang a maw. Aw, tak an sawi leh duh chu hei tunah a thiannu pawh hianin tikhan a la ti ve tang tang a ni. Engati nge hetiang WhatsApp vel an post te leh hetiang thu dik dak lo ang chi vel YouTube an sawi vel te hi in lo awih zawk le, hetah i thian tha ka awm a, engati nge min rin zawk loh le tiin an la tang ve tang tang a ni. Kha chu sawi ang khan Lachin ami kan sawi tawh ang khanin an lo tih dan tur eng emaw an hriat chhuah deuh tur a awm anga an lan chuan a chhan dan tur an draft lawk vek an tih kha inbumna lehkhabu an siam lawk ang deuh a nih mai chu. Tikhan an an ti lawk sa vek a, an hre hneh lutuk a ni. Khang ho zawng zawng kha an inzirtir a, an brain hian uas hneh lutuk a ni. Tikhan an inti ta, an ti ve char char a ni. Hei enge ngatinge min rin loh le tih ang zawng khan an ti ve zel a ni. A chhan chu Kha video ah audio ah pawh kan ngaithla tawh a, kan kan mirin tak tak, kan thian tha tak tak, kan chhung leh khat, hei ti mai ang khawtlang ah pawh mirin kai ti mai ang, mi pangngai anga kan ngaih te kha an ni tlat a ni. Tuna ih min bum tu te hi ti mai ang. Khang mite khan nih tlat avang khan anmahni a rinna kan nghat ngam a ni tute pawh khanin. Chuvang chuanin khati khan la ti ve tang tang a, audio ah hianin in han ngaithlak a mipa in a rawn sawina te ah te pawh hianin ih han ngaithla ula chiang takin a rawn sawi dawn a, tikhanin kan sawi chhunzawm zel dawn nia. Chuanin ih a chutlam chu lo lo dah tha phawt ila kan rawn kal hman lo a, chu zawk chu nia kan rawn kan rawn ti leh hman dawn lo a tih khan ka chhang a maw chuanin a ui refund hi maw ih ka hre lo reng reng kei chuanin refund theih tih ngai hi ka hre ka hre lo reng reng bakah in pawisa kha chu ka sawi tawh ang khan legal document siam nan ih a ral vek tawh a ih hetah ih legal documents court a an siam nan khanin an hmang vek tawh a lak let theih pawh a ni tawh lo a rawn tia maw chuan ih a nih chu ti khan ka dah ta chuan zingah ka call leh maw a chhan chu hei victim group ah khan kan awm ta nih chu victim group ah khanin ih refund theih tu te theih a theih ngei thu kha an rawn sawi ta ni sawmthum a la ral hma chuanin a la refund theih tih kha policy khan a lo awm a maw chu chu ka zingah khan ka zawt leh a ih. A zan lawkah engmah refund chungchang ka hre lo re re ti khanin e kha refund kha ka hre ka hre reng alawm a rawn ti leh ta nih chu. Ka hre reng alawm refund kha mahse ih products nei nan kan hmang vek tawh a a rawn ti leh ta. Ih a thu rawn thlak tihna nih chu. Legal document siam nana hmang tih sawi khanin products an lei tawh a rawn ti leh daih ta. A hmain products chungchang a sawi ri ngai lo hrim hrim a, products an lei tih te pawh engmah kan hriatpui lo a maw? Umm heta kan sawi leh duh chu an pawisa dahna kha kha ih tunah khan kan nula khan a rawn sawi a, an pawisa dahna pawh kha a la rei lo a ni an thawnna pawh kha. Tin a bumtu an thian te ti mai ang, heng ute pawh hi an sual ve ka ti a. An dahna a la rei lo a, amaherawh chu an pawisa hi lak chhuah tir an tum tawh lo hrim hrim tih hi a chiang hle a ni. Tikhanin ih legal lampang thil ah an buaipui a, tikhan an pawisa an hman ih tawh thu kha an han hrilh a. Amah chuan hnuah product an lei leh thu te kha a han sawi leh ta a, product lei nan an hman thu te kha. Khata tang khanin chiang ta em em mai chu an pawisa hi hman hrim hrim a, hman ral tir anga lan tir a khatiang a tih kha an tum hrim hrim a ni tih kha a chiang a. A lak chhuah tir kha an tum tawh lo hrim hrim mai a ni, an dah luh tawh kha chuan. Khatah khan an huat awm ve na ka ti a. A chhan chu policy nei ang deuh khan a insawi ve a, duh leh loh chuan i sawmthum chhungin pawisa kha a refund theih tih ang deuh type khan an sawi hmuh thin a ni. Chuvang chu nia an huat awmna em em a chu khatiang ni si a kha buaipui leh kha an tum lo hrim hrim a an lo duh leh lo a nih pawn I chulai taka chu nian huat awm ka tihna chhan chu a chhan chu an pawisa kha lak let tir kha an tum lo tawp a ni tawp mai he mite hian i an thian tha te hian ti mai ang an leina hnai te hian chu chu nia miin a duh leh lo a nih chuanin tiin mi pangngai chuanin a chuti a nih te chuan tiin i an hotute hnen thlen a khatiang a buaipui ngai a nih pawh khanin an buaipui mai tur kha a ni a amaherawh chu an tum tawh lo hrim hrim lak chhuah tir kha an tum tawh lo hrim hrim tih kha a chiang viau a ni. A inbiakna hi kan ngaithla zel anga thil awmzia chu ih kan hre chho telh telh mai ang. Chuan email te kan han check a, products leina te amahna a lo in eh products lei kan phal a ni tih kan thawnna te kha kan lo dawng zut zut a nih chu. Ih products hming hriat loh hetia number ringawt a awm ih cheng nuai leh sing sarih man bawr vel ang kha maw lo awm ta tuar nih chu email ah khan chuan ka va zawt chiang a ih products te hi hmai in sawi rei rei si lo a ka tia ih. A products kha chu ih an hrilh vek lo cheu mi interview ah khan te kha ti kual leh vel a maw? Amah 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 leh mah a insawi awk ka ti mai nizan lawk a ih a zan hmasa lawk a legal document siam nan an hmang ral vek tih kha a zingah khan products man a lo ni leh daih sia chuanin ka ringhlel ta tulh tulh nih chu chuanin khatia ka dil zel takah kha chuanin ka sawi zel takah kha chuanin ih eh ka tawng te kha a hre a hre thei lo vel der kual ta ih i tawng ka hre thei lo reng reng a bengchheng lutuk a te kha ti kual ta maw chuanin ih mahse ka call lui char char a a lak hma kha chu ka call zel a chuanin a rawn la lo thei lo a ih lift ah kan chuang a i tawng ka hre thei lo te ti kual a chuanin mahse ka beidawng duh lo a ka call zel a chuan DMZP in a thu an chhuah te kha ih ka zawt chiang a maw? Chuan amah khan e kha Delhi Delhi Mizo zirlai pawl te kha maw kan sponsor te an nih kha ih khatia thu thu dik lo an lo theh dar avang khan an inchhir lutuk a ngaihdam min rawn dil leh vek tawh nia a rawn tia maw? Mahse a teuh lo DMZP in a te chuanin ngaihdam an dil thu an sawi lo hrim hrim ngaihdam an dil lo tih kha a chiang a maw? Kha kha chu tiang chu nih chu. Chuan tun thlengin refund chu kan la ti thei lo nih chu. Awle, tah hian thil serious deuh mai a awm a, kha kan nula khan a sawi ang khan DMZP ten ih an thuchhuah dik lo taka an thuchhuah kha a inthiam lo lutuk a ngaihdam min lo dil tawh tih ang khan a sawi ringawt mai a, kha kha hei Mizo te chu ih Bum awlsam tak kan ni a, khatia a sawi avang khanin lo awi pawl te khan awm palh ang tih ka hlau a, kan rawn tui hnih lawk a ni a, a chhan chu kha kha thil dik a ni nge ni lo tih kha finfiah ka duh a, thuchhuah an nei em tin bakah an ngaihdam an dil reng em tih kha hriat ka duh avang khanin khutah Delhi a kan u awm em sa thawk ka zu zawt a, an phone number te kha min lo pe thei em ka ti a, amaherawh chu damdawiin lampang an buai em avang khanin nakinah ka lo thun ang che a ti a, video siam hi ka duh tawh si a, chuvang chuanin. hei ka nghak hman ta lo va, amaherawh chu tihian kan u chuan a sawi a, a khatianga DMZP ten thuchhuah an siam nih kha chuanin a dikah ngai rawh, a chhan chu anni chuan thu belh chian dawn lo leh khati ang chi ho hrim hrim kha an chhuah ngai lo va, tin an ti ngai lo bawk a ni tih khan a rawn sawi a, rintlak turah ka ngai a ni. Tin, bakah khatianga dawt an sawi ringawt a kha ti mai ang, a thiante i bum nan ti mai ang khatianga dawt i muhlum ti mai ang, i DMZP te A sawi ang a, DMZP ten ngaihdam dil anga an sawi ringawt te pawh kha thil tha lo tak niin a lang a. Tin, DMZP te lampang te pawh hian thuchhuah hian lo neih leh ngei hi a rinawm a, kha te kha lo chang ta ila tih kha ka rawn sawi leh lawk duh a ni. Aw, video ngaithla chhunzawm zel ang. Aw aw, chuan a ni leh zuk chhuk thla ta ula eng nge hna i i hriat atangin ti mai ang maw kal tawh atangin chhuk thla ta se eng nge eng ber hna ber nge an thawh chhunzawm reng reng. I an chhuk thlak chuanin i downline tur zawn ve kha ni mai a. Aw i midang bum tur aw zawn kual ve kha ni mai. A ni tuna in thian nu hetiang lo kawh hmuh tu cheu hrim hrim hi maw a hma in thian tha vak lo ang a ni tih na nge? Ai thian tha lutuk kan rin ngam vek kan var in an ni vek. Thian lai khan maw Pi Mapui? Aw aw. Keimah ka lo inrawlh lawk ang a tawh an. Aw aw. Keimah hi a hmun ngei zuk chhuk chilh tawh ka nia. Aw aw. Thil pakhat han sawi zui leh lawk ila, a mipa hi mipa ngai tak a ni a, tuna an kawm tur lo sawi tu tur hi ngun takin a thusawi te kha kan lo ngaithla ang a, chumi hma chuan he scheme hi a nih phung te leh a bumtu te hi an pangngai loh zia hi han sawi lan lawk hi tha in ka hria a ni. He scheme hi pyramid kan tih ang chi Ponzi scheme kan tih ang chi kha a ni a. Mi pangngai tak tak kan ngaih heng ho te pawh hi a nihna dik takah chuan an pangngai loh zia hi a lang chiang hle in ka hria a, video ah hianin in han en anga in han ngaithla anga in hre mai turah ka ngai a. A chhan chu Ponzi ah chuanin mi pawisa kan va puk ta a, kha khanin a pawisa a puk a te kha A pe pe let leh tur chuanin midang a bum a ngai zel a, tikhan left left leh right a awm a, kha mite mi pahnih kha a bum hma loh kha chuanin tikhan pawisa kha hlawh khan nei bik chuang lo a ni. Kha kha chiang tak hian he mite hian an hria a ni, tuna a thawktute mi pangngai tak tak kan tih te khan an hria a ni. Chuvang chuanin an pangngai loh zia a lanna chu video a kan ngaihthlak hunah kei pawn sawi zuina ka rawn nei hlek ang a. Tah pawh khanin harsa tak taka thil tih te an ni a, an neih zawng zawng sengin tikhan sum an khawh ral a ni ringawt mai a. Chuvang chuanin a bumtute pawh hian huat awm a ni. Mi pangngai chu mi sawi sawi tawh angin mi pangngai chuan thil engkim an hriat tawh hnuah e thil tih chi a ni lo ve. Keini. Ah keini pawh bum kan tawk a, midang kan bum ve leh zel chuan tiin an chhuahsan mai a ni. Hetah hianin a thawktute pawh hi ti mai ang, a lo sawmtute pawh hi inthian leh rual tha te pawh ni se ka tawngkam a lo na deuh hlek a nih pawn min lo hrethiam ula. An pangngai loh zia, mi pangngai an nih loh zia hi chiang takin a lang a ni tih kha kan sawi lang luh lawk a ni e. Awmzia chu tunah hianin an company takah hi Qnet tih a ni ta a nih chu maw? Aw aw aw. Qnet hnuai a nia, Qnet hi India ramah hian registration a tih theih lo a nih chu. Aw. Illegal a ni tihna a nih chu maw? Aw aw aw. A chhan chu pyramid scheme a nia, pyramid scheme ah hian pyramid scheme hi hma chuan India ramah hianin a theih ngai loh hrim hrim ta. Aw. Pyramid scheme ah hian chi hnih a kal ta. Aw. Legal tunah hian legal a awm tawh ta an fight nasat em avangin legal leh illegal a awm ta. Legal ah chuanin hei Vestige te ho hi legal in deuhin an kal ta. Aw. I pyramid scheme pangai. Chuan Aw. tuna QNet hi chu illegal in an kal avang khanin i Ponzi Aw. scheme an hmang ta. Ponzi scheme chu pawisa ringawt kha che kual thin ta product tel lo khan. An nan Aw. mi hnenah pawisa an dil a. Aw. Pawisa cheng sing khat lo business ka start a pawisa cheng sing khat lo keng la i tho i ti dang ka hrilh veng che an ti ta. An Aw. rawn ken khanin cheng sing khat an rawn ken khanin cheng sing khat khanin an inlak a. Cheng si midang hnenah midang hnenah an anmahni an bum ang chiah khan midang bum dan an zirtir ve ta. Tikhanin midang bum dan Pathian network marketing pyramid scheme chu pakhatin pahnih ti ta se pahnih khan pakhat ve pahnih zel ti ta se kha a darh zel ta anih chu pyramid scheme in a kal ta anih chu. Aw aw ka hrethiam ka hrethiam e ka hrethiam pakhatin tikhan an lo chuan pahnih a bum a ngai tina. Aw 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 left leh right in a kal ta chu pahnih an bum chiah khanin hlawh pawh an la an la thei ta anih chu left leh right a awm ta. Pakhat chiah an bum khanin pawisa an la thei chuang miah lo. Maw? Commission zel a nih chuan an hnuaiah an awm tam tawh chuan an hnuaia mi an bum zar kha commission an dawng ve zel tihna a nih chu. Maw? Kha kha phal loh a ti ta a nih chu India ramah khan illegal a nih vang khan maw? Aw, a inbumna dik tak a nih zawk chu. Aw, aw, aw. Ponzi scheme a ni ta. Amaherawh chu loop, loop, loop holes an zawng ta a. Loop holes awmzia chu a theih dan hmang kha an chu legal hmang ang deuh ang khan an kal kal an tum ta a nih chu QNet India ramah. Aw. Tichuanin product kha an vawrh ve ta a nih chu hmingin maw? Aw, aw. Pawisa ringawt lo khan pawisa product cheng sawm an kha cheng nuai khan in zuar ta ila cheng sawm an kan zawrh chuan a bak zawk chu pawisa a che tho tho a nih chu maw? Aw, aw. An ti an product zawrh kha mi hnenah zuar dawn se tuna kan product min lei sak ang ho hi tuman an lei duh dawn lo chiang sa over price vek a ni exclusive vek a ni. Maw? Aw, aw, aw. Chuanin chu chu. Eng nge product chu nei ve reh reh a? Ah, Kairos tih te, hei Nova tih te, product a tam lo tlem te chauh a ni mai. Nova tak hi chu an hriat lar deuh ka ring a, Nova hi chu water purifier siam lampang siamtu te hi an ni ta. Chuanin cream lampang hmeichhe eng lampang cream eng emaw tlem azawng hi chu awm ve bawkin ka hre ta ka hria maw. Aw aw aw. Chuan cream cream manah khan cheng nuai khat leh sing sarih ten demand tih na nih chu. Aw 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 a ni vek kher lo a then chu sing hnih sing thum man te pawh awm ta. Enge a tur kha chuanin Kairos chu Sada company ni ta a chuanin cheng denan denan a lu denan account hon account min hon sak tihna ni ta ni awmzia takah chuanin mi an va eng loh khan account hawng tur chuanin product lei a ngai ta a mahlo chu mi hnenah lei turin ti ta se tuman an lei duh dawn lo kha vang tak khan an scam ta a nih chu. Umm, helai hian thil interesting deuh mai a awm a, chu chu han sawi fiah lawk ila, kha kan tlangval khan a sawi tawh a, QNet hi Ponzi scheme a nih avangin India ramah illegal a ni a, register theih loh a ni tih kha a sawi a, legalize an tum dan vel kha chu kan tlangval pawh khan a sawi tawh a, nakinah pawh a lo sawi leh tur a ngai ila, audio hi kan ngaithla ang a, ah chumi hma chuanin B to B tih vel te kha nakinah kan ngaithla dawn a. Khalai velah khanin thil ngaihnawm deuh mai a awm a, an fin ve zia lai velah kha. Chuvang chuanin ih e-commerce an hman tangkai dan B to B a kha an hman tangkai dan velah kha ih nakina audio kan ngaihthlak huna kan hriat fiah leh zual nan tikhan kan rawn sawi fiah lawk dawn a ni. Helai boruak hi a ngaihnawm hle a, an scam chhoh dan te hi hei a genius hle bawk a ni. Ih an fing a ni tawp mai na. A awmzia chu enge e-commerce tih kha kan hriat phawt a ngai a ni. E-commerce chu a tawi fel zawngin han sawi fiah dawn ta ila. IT Electronic, Hei online hmanga sumdawnna tute pawn khawi ami pawh ti mai ang. Ah direct a an thil siam kan lei theihna tur atana duan kha a ni a, dan fel fai tak siam a ni a. Tichuan. E-commerce hnuaiah hianin platform hlawm lian deuh deuh pali a awm a, chungte chu han sawi ve hrim hrim ila. Pakhatna B2C kan tih a awm a, hei hi hei picture a kan tih lan ang hian application hmanga Amazon, Flipkart khatiang kan tih ang chi ho kha khatiang atanga order kan siamna ang chi kha a ni a. Chuanin pahnihna ah chuan B2B a awm leh a, hei tak hi kan sawi tur tuna mi bumtu ten an hman tangkai tak kha a ni a. B2B chu eng nge kan tih chuanin hei company thil siam chhuah ih picture a kan hmuh ang hian reseller te hnenah emaw wholesale wholesaler te hnenah tikhan company in an thil siam chhuah kha an pe ta a chuan an ni in tikhanin market ah man man tlawm zawkin hlep nei tho si khan tikhan an hralh ve leh thin a ni. Chuanin a pathumna ah chuan C2C kan tih ang chi hi awm leh ta a ni. Hei hi ih tute pawn hei keimahni kan private thil application hei OS kan tih ang chi te ih Facebook page a kan han tar lan ang chi te khatianga kan han zawrh kual a khatianga kan in dawr tawnna ang chi kha a ni ta a. Chuanin a tawp berah chuanin ih C2B kan tih ang chi kha a awm leh ta a, hei hi chu ih media platform hman tangkaia live ah live hmanga khatianga hei thil han zuar chhuak khati ang chi te tin advertise khatianga han tih ang chi IG vel leh khatianga WhatsApp vel han status ang chi kha a ni leh ta a. Tichuan B2B awmzia kha kan hre ta a, han sawi zui ta ila. Qnet hi kan sawi tawh ang khanin Ponzi scheme a nih avangin India ah registration a tih theih loh kan tih tawh kha. Nimahsela hei ih e-commerce hnuaiah hian B2B hmang tangkaiin B2B angin an legalize ta a. A awmzia chu Qnet hi e-commerce direct sale business angin an sawi tihna a nih chu. Khatia investment anga ih sum tia langsar deuh tih kha chu an hreh ve deuh avang khanin Qnet ina an product neih tlem te te ang chi ho ang kha khatiang kha lei angin an lang ta a, midang kha bumin tikhan an scam ta a ni. Chuan an sum hmang khan Ponzi scheme hi an kalpui ta char char a. Tikhan mi an luh tawh chuan an sum loss a kha lak let leh ngei tum a, an beih theih nan khanin midang bum dan an zirtir ta a. Tichuan thiam takin an dawt phuah chawp an platform duan lawk sa kan tih kha, kha kha an thiante leh an chhung leh khatte hnenah an introduce ta thin a ni. An plan siam thiam zia hi hei hi nia interesting deuh mai a awm ka tih chu. Mi bum tura an thlan te pawh hi mi in mi pangaia an ngaih chin te vek, sum leh paia pawisak nei em em lo tura an ngaih te kha chance an han pe ta a. Chungte chuan anmahni anga pawisak nei lo tura an ngaih ih midang mi pangai china an ngaih te vek kha an han bum ve leh ta chat zel a. Tah tak hianin mi pangai leh mi pangai lo an lanna chu a rawn lang chiang ta hle bawk a ni. Hei tunah pawh kan hria a, kan tlangvala pawh hi hei mi pangai tak a ni a, thil dik lo a ni tih hriat kha chuan a inla chhuak ta nalh mai a, thil sual tih leh kha a tum tawh lo reng reng a ni. Tin, huat awm em em mai pakhat leh chiang teh em em mai chu heng ih mi bumtute hianin khiu na thin hmang tangkai a, Qnet ho pawh hi a inveng ve ran a, heng mi bum hmang ang ho hi misrepresentative te an ti a, tikhanin ih Qnet dan lo anga kal ih tiin nakinah eng emaw khin an tawh thutah pawh an hnuaia thawk an ni lo a ni tih ih hriat nan khanin chutiang chuan an sawi thin a. Helaiah takah hianin thinrim thlak deuh mai chu he inbumna kha a hma kan sawi tawh. An inbum dan system hi hemi duang chhuaktu hi a huat awm em em a, tin bakah Mizo te pawh an nih ngei a rinawm a, Mizo te pawh an tel ngei a rinawm a, khulaia ih Delhi a awm thang leh ih hnampui zia eng nge tha lo lai kan tih ang chi mi bum dan ih zir chhuak ang chi kha ti mai ang, khatiang kha an ni ang tih hi a rin theih a, khalai tak hian a huat awm hle a ni tih kha kan sawi tel bawk a, tin. Heng thalai rual an bum te hi lungawi lovin ih court ah kal ta seng. Anni chuanin heng mite hi kan hnuai ami an ni lo, Ponzi scheme kalpuiin kan hming an chhal a ni an ti dawn a. A awrtu tur te chu kan thalai hei kan thian te bum a khatiang kan chhung leh khat te ih khatianga bumtu te kha an ni dawn tih kha ih a lang chiang ta em em mai a ni. Mahse Helaiah hian engkim kan thalaite hian an hre vek a, hre reng chunga tilui an ni a, lo tuar pawh ni ta se. An chi turah an seng kan ti thei hial ang. Khatiang kha nia an duan dan chu a ngaihnawm hei laiah hianin an thil tih dan hi a bon a ni. Chuvang chuan video in ngaithla zel ila thil awmzia ih kan hre chho zel ang a, sawifiah a ngaih leh kan sawifiah zel dawn nia. Ih chu product lei lei leh lei loh khan sawi duh tam miah loh ta Qnet pawn sawi duh loh sawi duh lo ta ih company lian tak tak nen kan thawk ho a multilateral ventures business ania ah an ti ta nih chu maw company hming sawi duh miah loh khan company hnuaiah kan thawk lo an ti ta ani na keimah hi ih kan sawi lawk anga ih commerce lah ka nia BCom ka chhuak tawh ta ah bank exam vel prepare mek ania chuanin chumi pah chuan two wheeler taxi ka khalh pah thin ta. Tih lai khan ka thian nu in keipawh ka thian tha ngawih ngawih a ni ta. Aah min sawm ta kan dine out kan thian ho kan dine out haw lampang khan min sawm ta sawm tih lai min ning lo nih chu a sawm chu min sawm chiah lo ta min kawh hmuh ta a nih chu lo ti ve rawh i chuan ti duh miah lo ta a nih chu aah an eng lo ve ta mi sawm kha chuan hei anmahni khan desperate hmel lutuk avang khan tichuanin aah aah Entirnan mi entirnan lehkha thiam deuh hi educated ti mai ang hei graduate hlim vel te maw tiang hian target ber ni ta a then chu tlem a zawng hei business line ang chi pawn lo tlem a zawng an lo hriat ve tawh thin avang hian chuanin business language in hmang nasa ta anih chu maw inpum nan khan hei kan sawi fiah lawk anga tunah hian tam tak hian an hriat ruk vek tawh ka ring a Mizo mipui te ah hian hria in awm teuh tawh ka ring a mahse sawi chhuah thei si lo maw? Ang chi hi an tam anga sawi chuanin B2B platform ah kan thawk an ti ta a, B2B chu commerce angah te business line ah ten an hre fur anga B2B awmzia chu business to business tihna a ni mai ta. Entir nan business to business chu entir nan ih entir nan company pakhatin motor a lo siam ta a, chuanin hetah a lo zuar chhawngtu retail an awm ta maw khami inkarah khanin kan thawk an ti ta anih chu B2B maw a siam chhuaktu te leh a zuartu te inkarah kan thawk a company lian tak tak maw khatiang inkarah khan kan thawk an ti ta B2B an ti ve anih chu maw a inkarah a awmzia chu tuna entir nan Mizo mipui tam zawkin an hriatthiam dan tur chuan Tunah ram neitu an awm a, tiraw? Tah khan ram neitu leh a leitu an awm ta. Khatah khan a inkar a commission a zuar chhawngtu ang kha che ang. Khatiang kha. Aw, B to B an ti ta. Chuanin a awmzia chu khutah B to B an tih ber pawh chu mi mi an sawm lut ta a. Keiin mi mi ka sawm lut dawn ta a. Khata an tih nan i Qnet Qnet kha company ni ta a nih chu maw chu product an zuar ta a. Chuanin nangmah kha ka lo bum dawn ta che a, nangmah kha ka lo lei sak lo lei tir che ka tum ta kha, B to B in lo ni ve ta reng ta a nih chu maw? Kha tak kha hei business language khan an hmang ve zel ta a nih chu. Chuanin enge in tih ber tia kan zawh thin hianin market kan analyse thin an tih a nih chu maw? Market kan analyze thin an ti ta. Market analyze kan tih chuanin business ah chuanin hei commerce te kan lo lak ve thin avangin entir nan dawrah te dawr lian deuh company lian industry ah te kan kal ta. Market an tih dan kal hmang kha data kan collect thin ta a nih chu kan analyze kan zir chiang tihna a nih chu maw. Hian data kan collect a, anni chuanin market analyze kha an lo hmang ve leh ta a mi bum nan khan mi chu an sawi an a a luh a ruh lang rawt a an sawi chuan a nihna tak an sawi chuan mi tu man an duh dawn lo vang khan a business language lai te te khan hmang ve nih chu maw market kan analyze an ti ta market analyze an tih pawh mi kan sawm tur te kan va bia a e enge tunlai tih thin an hna te kan han zawt a maw khatiang a sawm hun lai ni em kan va ti kan va thli thlai kha market analyze chu ni ve leh ta chiah ta nih chuan mahni ah chuan maw i hrethiam em mihring a kha an market a ni tawp a nih chu maw An thian te ho kha, kan thian te an chhung te ho kha market a ni tawp. Kha kha an analyse ta a nih chu maw. Chuanin tunah hianin Mizo mipui hi a lut hi a ruk hianin an tam lutuk tawh a, mi keimah hriat chinah ringawt pawh hianin ka hmuh chinah pawh hianin hemi Noida a an awm Tan hma pawh khuan Delhi ah hianin an awm nual tawh maw? A rei tawh an tia kum sawm vel hi chu a liam ve tawh mai thei a ni ta. A tlem berah hian Vaibel chhia Vaibel chhe chuang fe hi chu Mizoram pawisa thalai te pawisa hi a chhuak tawh a nih chu hemi business ah hian. Ekhai a va han rap thlak ve le. Aw a ni leh khatah khan a tir ber atanga an lo sawm chhuah dan che leh khawlai hmun i thlen thlak dan kha chip chiar deuh hlekin an inkar khan sawi la aw. Aw chu keimah pawh chu business lampang deuh kan lo hriat sa ve deuh avang khanin chu chutia business language an hman nasat avang khan B2B keimah bikah tak kha chuanin ka awih deuhna chhan pakhat kha chu ka ti anga an tihna chhan kha chu hemi. News vel kan lo en ve thin USA leh China trade war an neih trade war an neih thin avang a India rama company industry tam tak an rawn insawn avang hianin hei hi an hmang tangkai deuh mi aw kha ka ti ve deuh ta a nih chu maw. Chuanin bak ka thian nu kha ka ring lutuk ta a nih chu. Chuan chuanin kan thianpa pakhat pawh kha lo thawk sa kha lo awm a hnuah ka hre chhuak ta a nih chu maw chu ti hmasa pawl kha lo nia kan classmate hlui tho hi lo nia. Ani pawh Kan awm ho lai pawha hei Kristian ve deuh maw Bible chhiar hmeih ngai lo mut dawna Bible chhiar hmeih ngai lo ang chi kha nia. Khatiang mi te a then chu pastor fapa te an lo awm ta pastor fa te ho te an lo tel ta anih chu maw. Tiang khanin hei lo rin khan lo awl ve anih chu maw. Ka tah tak khanin cheng nuaih chunga kan rin tur hi chu hei unau te tak tak pawh pawisa chuan rin a har a nia maw. Khatiang a an sawi awi awm thiam ve lutuk a ni chu. Nai zat nge lo dah an lo dah tur an ti ve che. Keimah kha two wheeler vel hralh tur an inti avang khan a zavai khanin nuaih hnih leh singli min ti ni chu. Awle, kha kan tlangval in a sawi ang khan mi pangngai tak tak te, Pastor fapa tih te, a hei mut dawn apiang a tawngtai thin kan tih, mi fel lutuk ang kan tih ang chi ho te pawh kha a an pangngai loh zia kha a lang chiang ta em em mai a. Ih, milem hi kan tam tawh zia hi a lang chiang hle mai a, Kristianna a kawr a hmang, a Mizo rilru lo lutuk, a kawr chiah tak tak a Kristian ni ti mai ang, ih Pathian phaw a hmang a, hei rawngbawlna ang chi kan tih ang chi type hrim hrim ang chi te pawh hi Pathian chu kawrah chauh hmang amaherawh chu pawisak leh engmah khatiang kha pawisak nei reng reng lo mi bum te khatianga duh mai thinlung nei te thil sual a tih hreh reng reng lo hi kan tam hle a ni tih hi a chiang hle mai a, tunah pawh khanin kha kan tlangval pawh khan a sawi a, a chiang viauin ka hria a. Tin bakah kan thian ah kan u leh nau kan leina hnai tak tak kan tih te ho tuna ah a bumtu te ho hi an dem awm hle a, a chhan chu kha video kan ngaihthlak ang khan an neih zawng zawng te tiralin tikhanin ah sumdawn atan turin an sawm a tikhan an tur lui sek a ni. A nih dik takah chuanin an neih zawng zawng ei ral vek a, harsa taka siam a, enge an neih zawng zawng a laksak pawh kha an pawisa lo tih kha chiang takin a lang a, chuvang chuan An demawm hle a ni tih kha kan sawi duh a, hei an brain an uas tih vel te kha chu ah lo dah tha ta ila. A chhan chu ah an thluak an suk dawnah pawh khan ina dik takah chuan thil awmzia a mi an bum dawn a ni ah tih vel engkim a kha bum ngai thil a ni tih kha an hre chiang lutuk a ni. An sum a kha loss an hlauh vang tiin chhuan lam te pawh kha awm thei a, amaherawh chu ah mi pangngai tan chuanin khatiang kha thil tih chi a ni lova, eh an lo bum pawh an lo bum a nih pawn a kei Kei hi min bum tawh a, chuvang chuanin midang leh zel hi chuan an tuar tur a ni lo. Hei thil dik lo a ni a, a dik loh nei ka hai chhuak ang a, midang tam tak hi ka hrilh ang a, he business hi join lo turin theih tawpin hma kan la teh ang tia khatianga hma la tur ang zawk kha an ni a. Chuvang chuanin insawi thiamna emaw khatiang chi kha ih han nei viau mah sengin a pawmawm lem loh a ni. Awle, video i han thlir chhunzawm zel ila. A thenah chuanin a inang lo chhungkaw background a zirin sen chuan nuaih thum chuang te an dil maw? E khai a, chuan chumi vang chuanin i scooty taxi chu i hralh phah bawk a maw? Aw, a hralh. E, neih zawng zawng hralh phah na nih phei chuan a va rilru na thlak leh zual dawn vele. Chu two wheeler taxi ka hralh na ringawt pawh kha i a deih lo nih chu maw? Aw. Tih hunlai khan i van la hralh tlawm a, i pawisa kha kan nei deih bik lo ta a. I kan lo nghak ang che, i duh tak tak dawn nih chuan seat kha min lo dah sak a nih chu, kan lo dah sak ang che min ti ve nih chu maw. Senior te ka lo biang a, ka senior senior partner te ka lo biang a, ka lo sawipui ang che min ti char char a. Chu chu keimahni pawh kha kan theih lawk lo vang khanin bank lamah khanin ka pa loh hma a boral hma a i fixed deposit maw pension hlima i tlem a dah ve ta, nuaih nga vel a dah ta fixed deposit ah khan. Chumi chu lak chhuah a ngai dawn a. Nominee vel kha alo a lo mumal lo vang khan tih fel vel anga ei dawn a rei dawn a ka thei leh lo ang ka tih pawh khan a ui awm dawn lutuk a tin tuna mi hi chu i chan lo a hetiang hi chu hmu leh tawh mai mai lo ang an tia min awng kar tlat ka lo eng lo sang che buaipui rawh an tia kan buaipui ta thla thla hnih zawn kha ka buaipui nih chu maw chuanin tichuanin a kan lak chhuah dawn khanin peng lampanga a inloh te pawh khanin an tia a tiang kum. Ilo min zawhna khanin ka ta ngei hman dawn tih min zawhna khanin business tih lampang ka sawi vang khanin eng business nge tih khan sawi ngeina kha ka hre lo a ni chu. Business multi an mahni sawi dan ang khan multi multilateral ventures business ka ti ringawt ta a nih chu maw. Chutiang chutiang business company hming a nih lo chu company te chuan hming a nei tur alawm kha a ti a. Ka zawt a an mahni kha company hming in nei lo mi ka hei an sawi a ka tih takah kha chuan amah kha a ni mi an senior ve ber pakhat khanin infinity a rawn ti ta a nih chu. A khan ka thawveng hawk a nih chu a company hming a nei tur khan ka ngai deuh ta a nih chu maw. Ka rin em avang khanin chuanin chu an hmanhmawh tawh min lo nghah rei tawh avang khan hmanhmawh tawh khan min rawn tur reng avang khan chu a hnu lawk khan ka thawn thla ta ta a pawisa pawh chu maw. Chuan pawisa ka thawn thlak zawh khanin helama rawn chhuk nghal a in training te helama i kal chuanin a training helama kal ho a ti fuh fuh hi helama training kal ho kan ni zel a la nghal mai erawh kha min rawn ti leh ta a nih chu. Tichuanin thlawhna ticket chu ka book nghal ve ringawt a kei lah chu ka hmanhmawh a chutiang a a hna te a that chuan kei chu ka nangmahni ang em em in ka thawk chak thei lo nih pawhin a tam em em chu englo lo a keimah inchawmna khawp thal a awm theih chuanin a pawi ka la ti rih chuang lo ka ti ka la ti a maw. Aw a nih chuan chu chumi hmuna i kalna tur chuan i neih zawng zawng in i kal ve tihna tawh ve a. Aw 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 tikhanin pawisa ngai kha a tam tham bawk sia a tam lutuk a ka thei lo ang ka tih tawh hnu pawh khanin mi khan nawr lui vang khanin a rei lo te a rei lo te a i ru leh nghal dawn lawm an ti a engzah nge in hlawh tawh a ka tih khanin ka thawk tha vak lo a sing luk vel ka hlawh tawh kha ti ta nih chu min sawm lut tu chuan maw ka thawk hman lo amah pawh chu Mizoram ah a awm a nih chu maw a la chhuk bik miah lo ta min sawm lut tu tak chu marawh chu chu kan thianpa amah sawm lut tho Tu tho kan thianpa tho nih chu maw? Chu chuanin chu nen chuan kan inbe pawp a, ani chuanin hetah a hmunah kan awm a, keini chu thla khatah nuaih khat chuang hlir kan hlawh tawh kha a ti ta a. Ani chuanin theihtawp a mahni engloh te nih chuanin neih zawng zawng seng pawhin chhuk ila reilote ah chuanin kan in recover ve mai ang, kan ti ve thei mai ang, a that viau chuanin a tha alawm, hna vang si Mizoramah chuan kan ti ve nih chu maw? Chhungte pawn an ring hlel chung khan ka tang lui ve tlat a, hei hna lo vang ve bawk kan desperate lai kha lo ni ve bawk sia, college kan chhuak hna zawn lai kha ni ve bawk sia, tichuanin thlawhna ticket kha kan book a, ka book a maw, chuanin thlawhna ticket book na tur pawh kha chhungte kha an phal vak lo chung chung kha thlawhna ticket pawh kha min Hei tal chu min la ngaihtuah sak ru bak chu ka ti buai tawh lo ang chu kha ka ti ve hial a nih chu maw. An sawi that em avang khan engmah kha an sawi lo chuan ka zuk chhuk thla chiah kha ka zuk thleng ta thla thla ta chiah kha apartment an lo luah apartment an luah lah te lo to ropui in luah man thla chan ve ah ka chhuk thla ta ni 15 ah in luah man kha min rawn dil nghal ta ni chu ka thleng ka thlen zan zan chuan an mahni apartment luah man maw Aw aw. Eh, ka rilru te te kha chuanin aw cheng nuai chungin hlawh tawh sia, ah cheng nuai chungin hlawh tawh sia engmah in luah chungchangah an sawi bawk an sawi an sawi bawk si lo a maw? Aw aw. Ah khatiang ang khan ngati nge le aw kha chu ka ti a mara chu ka chauh lutuk avang khan ka lu khan a lutuk a, ka ril ah ka rilru khan ka pai ringawt a ka sawi chhuak lem lo nih chu maw? Aw aw. Ka mu chaw kan ei a ka mu nghal ta maw? Chuanin kan thianpa ve tho chu thian ho hlir kan lo sawm thla hlawm a nih chu maw. Ve tho pawh kha ka zawt a nang pawisa an dil che em ka ti a aw ni pawn ka min dil ang zat chiah khan lo dil ve a kan thleng thla rual kei aiin ni hnih khat khan a thleng thla hmasa ta maw. Chu pawh chuanin a ti ta a. Chuanin apartment luah man te kha a to a chuanin Tikhanin. I thlenna ti mai la i eng nge khum tih vel te kha chiang maw? Aa khum a awm lo tikhan room an luah tawp a tikhanin aa keimahni pawisa khanin eng loh khanin aa a hnu kha puan puan vel maw? Aa a tlawm ta a zahnih zathum man vel a niin ka hria a lut vak lo aa pangai ang chi maw chhuat a phah tawp ang chi kha an lo lei a tiang ah chuan kan mu deuh tawp a ni mai. Chuan a engtin nge hna kan tan dawn ang tih te tih em a tawk velah te. Aw mahse chu training tura chhuk chauh kha la ni vang khan engvak mah ka la hriat chian lo vang khan nang chu lo la kal ve rih suh office lamah chuanin tikhan lehkhabu te lo chhiar phawt rawh in lamah min ti tlat a. Lehkhabu kha min chhiar tir ta a ni chu lehkhabu min chhiar tir chu hei brain wash na lampang thil maw. Robert T. Kiyosaki-a ziah ho Rich Dad Poor Dad tih te, The Parables of the Pipeline tih te, but The Business School, chuan Network Marketing tih vel maw? Tikhan zawi muang khanin thu tha tak tak leh bu tha tak tak tho si kha kan brain wash nan khanin kan thluak min suk sak nan khan min min chhiar tir ta anih chu maw? Tikhanin e ani dawn tak hi a tih tur zel tho si khanin business that zia, business ah chuan struggle a ngaihna that zia te kha tikhan maw hei min hriat tir phawt anih chu. Chuan. Awle, hei tah pawhin kan sawi duh chu ih enge hei ah sumdawnna chuan struggle a ngaih hei tih ih enge theihtawp chhuah a ngaih zia kha a rawn a rawn sawi uar hle bawk a, ah tin bakah ih pawisa kan thawh tura pawh kha legal document vel siam nana an hman tur thu vel tih vel kha an sawi a, product vel kha engmah kha an sawi lo, keimah ka interview pawh khanin engmah kha khatiang kha an sawi lo va, tichuanin enge hei sumdawnna ih i rawn dawn chuanin ih ah pawisa te pawh kha i i insian ve phawt a ngai a, thil eng emaw kha i lei ve phawt a ngai a ni tih ang zawng khan hei enge ah khami a benefit nei tura enge a credit ah hmu tur kha chuanin i pawisa ang te pawh i sian ve a tikhan thil eng emaw pawh kha i va lak ve phawt a, chuan tiang a i hralh a, khatiang kha a ngai ah a ngai a, ngei ngeiin khatiang kha tih phawt a ngai a tih ang vel zawng khan hei a thlem hi min rawn thlem a ni, hei pawisa englo vel hrim hrim a sumdawnna vel pawh kha maw khatiang kha a inzirtirna ang kha tikhan thiam tak khan an han sawi a, ih ih pawisa vel te pawh khatiang a i tih ve phawt loh kha chuanin ih i hmu dawn lo tih kha i hria a chu chu sumdawnna line a ni a tih vel kha an han sawi ta tikhan thiam tak khanin a thlem khan min han thlem a, chuvang chuanin Thil eng pawh kan ti dawn a nih chuanin belh chian ngam ti mai ang. Ah, kan thil tih tur hi kan zir chian hi ngaiin ka hria. A chhan chu inbum ah mi kan lo sual tawh hle tih hi a lang chiang a. Inbum hreh miah lo leh ah keimahni hamthatna tur chuanin eng pawh ti duh mai. E Kristian inti si ti mai ang, Mizo inti si, Mizo rilru lo lutuk pu a khatianga thil ti duh mai hi an tam tawh riau a ni tih hi a lang chiang a. Chuvang chuan kan fimkhur hi a ngai hle a ni tih kha kan rawn sawi leh lawk a. Video hi han thlir chhunzawm zel ila. Tin, tikhanin network marketing lehkhabu kha tawp lamah khan in chhiar tir ta, network marketing hi chu mi hausa ta sa tan lo chuanin business a hausak awlsamna ber a nia tih lampang zawng khan a kai lut chho tan ta a nih chu. Tikhanin zawi muang khan tawngkam khan thiam ang reng an mahni pawh khanin han tina kan negative tih la hei kan rilru ina kan rinhlelh deuh a kan sawi pawh khanin hei an sawi mam thei zel a nih chu maw thil an teh khin kual anga thil ni lutuk bawk si lo ang khan maw tih ang khanin pawisa an pawisa hmanna an tih ang te pawh kha hnu khan kan hre chhuak leh vek ta product lei nan khan product kha an lei reng ni si kha kan pawisa lei ni si kha Simple simple in dawng khan ti ta daih ni chu. Hei a thlawna dawng ang khan min lan tir khan tum ta daih ni chu. Tichuanin a pawisa tak tak kha chu legal documents maw international gateway of payment siam nan ti khan an phuah chawp kual ta a. A nihna takah chuan QNet zawka kha i tho mahse QNet angah kha chuanin khatiang zawng zawng kha QNet ah pawh khanin phal loh tih khan a inziak vek tho a ni chu QNet dan pawh kha ni chuang miah lo ta. Tichuanin keimah pawh kha ka ngaihdang kha ni lo a, ka chho leh nghal mai ang kei chu ka ti a. Anmahni khanin chuti i rawn chhuk chauh a, i chho leh nghal daih te ni chhungte ngaihtuah lo mi pawisa het khati zat in seng tawh a tih ang zawng khan hei min englo a sawi Tiang deuh hei vo ni chiah si lo maw? Tiang deuh khanin min sawi theih hlawm tan thin a nih chu maw? Tichuanin a nih chuanin thla khat tal hi chu kan awm ve leh thil ange kan siam hnem tawh sia chho leh nghal ringawt pawh chu ka ti ta. Thla khat kha ka awm belh leh ta, thla khat leh chanve ang ka awm a nih chu maw? Ka office ah an kal tir ve che em? Aw, lehkhabu ka chhiar zawh chuanin office an tih khan local rawh min tia, an va kal chu Park lek kha lo ni. Lai te hi a then lai chuan a nuih za thlak lek lek a, an office chu park tih ang kha. Office i ropui deuh a i zu kal ve tur anga inngaih lai a park a mi bum tura han call suau suau mai kha chu lehlamah chuanin helai te pawh hi ah a nuihza thlak ang reng viau a, amaherawh chu ah khatianga a thalai pumpa ti mai ang aw chu sawi ang khan an office park tih ang khan an office a mi bum tuma park a tikhanin a hmelhriat te leh ah then leh rual tha u leh nau te han call suau suau mai kha chu. Ah han ngaihtuah pawh hianin thil tih chi hi a ni lo hrim hrim a ni tih kha a lang reng mai a ni. Awle video i ngaithla chhunzawm zel ang. Park a. Aw park ah khanin ah mi call mi call mi in call sup sup a ni ber mai. Tikhan name list kha min ziah tir a kan chhungte ah hot te hot leh call tang hian an ziak ta hot chu kan bul hnai kan chhung khat ngawih ngawih te leh kan hriat chian kan best friend te maw. Chuan call tah chuanin kan thiante kan biak ngai vak loh ho kha call kan ti ta. Tichuanin tikhan min biak tir a, hot te hi sawm luh awlsam ber a ni ta, a chhan chu min hrechiang tu te min ring ngam tu te an ni ta maw. Kan thluak kha min suk sak ta a ni. I bum lo, mi mi sawm suh an tia, mi sawm min sawm tir tho si khan mi sawm anga in ngai suh, opportunity pe tih ang khan maw hei tiang khan kan rilru kha min hneh sak vek hlawm ta a nih chu maw. Opportunity tha lutuk business opportunity tha lutuk i pe a, a hian mi kan sawm tan lo duh loh khanin thenkhat hmeichhia te mipa te pawh a ni tho ang a, hei an rilru a lo na ve thin a nih chu maw thiante lakah te pawh kha, khata an rilru nat loh nan khanin business opportunity i pe a, nangmah i chawh lo anmahni an chawh tiang khan hei maw in hnem nan khan tiang khanin an brain khan uat sak zel ta, an thluak khan suk sak zel ta. Tikhanin an insawi thei a, lawyer kan nei lawm keini chu tikhan an ti a, business government approve an inti ve thlap ta anih chu maw. Company hnuaiah eng company hnuaiah mah kan thawk lo ti si khan government approve an inti leh tho ta a, lawyer te pawh kha QNet khan lawyer a nei a, chu chu hei anmahni na khawta negative rawn chho leh ho in an beih an hlauh avang khan maw? Lawyer nei ang khan in insawi ta anih chu. An chu amah anmahni lawyer anmahni QNet pawh hian in beih an hlau lutuk a chu scam ang pawn an kal ngam lo a anmahni hetianga inpum thin ho hi mi chu representative an ti ta a QNet dan lo a kal maw? Min a thim palh thut ta a QNet in an inven nan chuan heng ho chu kan hnuai a thawk an ni lo kan dan an hmang lo tia an hnawl theih nan khan maw? Anmahni khan inveng ta vek a ni chu QNet-a chuan. Chu tak chu nia, khu anmahni ho khuanin tikhan mi bum dan system an siam chhuak a nih ber mai chu. Note min pe ta kan luh tirh khanin note info leh object handling an ti nan info chu mi kan sawm dan tur information kan pek dan tur maw sawm tan dan tur call tan dan tur te object object handling ah chuanin Mi in zawhna harsa deuh deuh min lo zuah lo chhan dan tur vel maw? Aw aw. Tiang khan note inang vek min pe ta a. Aw. Ah inang vek a ni mai. Aw tikhan a zir in kan zir a mock call te kan nei a maw? Tikhan zoom in meeting kan kal thin ta a. Zoom ah chuan in a record theih loh ta a. Hei voice vel te pawh engmah a hriat theih loh ta maw? Hei vang hian zoom hian hmang ber ta a nih chu. Aw aw. Park ah chuan tikhan mi bum tum khan an call suau suau tihna a ni maw? Aw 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 call suau suau a ni mai. Aw aw. Chuan nangmah khan engtin nge chhungte call ve em tih te leh a harsa i tih em kha lai bawr vel kha? Umm harsa kha ka ti a i kei chuanin a chhoh leh nghal ka tum avang khan mi khan tih lui thin avang khanin a tirah kha chuan zu rei lo te kha chu kei bawk a rilru ka pawisa ka ui lutuk vang khan ka rilru ka hneh ka tum nasa a nih chu. I call kha chu ka chu call kha chu ka nei a marawh chu a hnu khan ka hriat kar khat hnu vel ka hriat chian hnu kha chuan eh tiang lampang hi chu ka chho leh duh dawn a ka ti duh dawn lo va thla khat hi ral lawh lawh se ka tih avang khan. Ka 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 ti hla ka ngaithla vel mai mai a, ih ka ti duh lo ta. Awle, hetah tak hian mipa ngaizia a rawn lang a, hei a mipa hi a pa ngaizia hi a rawn lang a ni. Kha ani chuan thil dik lo a ni tih a hria a, ah chuvang chuanin midang va bum ve leh a kha a hreh tlat mai a ni. A Mizo zia hle a, tin bakah a Kristian rilru hle a ni. Khatiang tur kha a ni a, mipa ngai chu. Tikhanin a hmunah thawk tur te pawn a zu kal a ni, zu kal pawh. Amar chu thil awm dan an hriat chian khanin thil tih chi ni khan a hre lo va. Tikhanin enge a sum hman ral leh a lo khawh ral kha chu a ui ve viau ang tih kha a rin thei a, tin bakah a tam tham a nuai tel a ni a, a ui awm dawn hle a ni tih pawh kha a hriat reng a ni. Amaherawh chu midang va bum ve leh a, khatianga va tisual leh tu nia kha a duh lo va, tin bakah Kristian te tih chi niin a hre lo va, Mizo takin Mizo te tih chi pawh a ni lo a, Mizo rilru lo tih a hria a, tikhan ani chu a inla hrang nalh mai a ni a. Chuvang chuanin heng kan u leh nau kan tih te kan thian tha kan tih te khawtlang pawh mahni khua theuh a mi pangngai tak tak kan ngaih te ho te pawh hi a nih na dik takah chuanin sawi tawp mai ila an demawm thlawt a ni. ih demawm tak an ni. Chuvang chuanin ih tan chi an ni lo va, an thil tih ah hi a nihna takah phei chuanin inbumna dik tak hre reng chunga tisual an ni a, chuvang chuanin ih an tan awm thlawt lo a ni, tan chi an ni lo a ni, an dem awm thlawt a ni tih kha kan sawi leh duh a. Amaherawh chuan mi mal takin tute mah kha ka haw lo va, hei tuna ka thiannu ngei pawh hi huatna kha ka nei lo a ni tih kha kan sawi duh a, amaherawh chu nakinah tha deuhin ih ka la inhrilh ang tih te kha chu ka rilruah khan a awm a. Amaherawh chu hetiang thil hi chu ih sim hram ila kan hnampui te lakah hi chuanin ih a chhe zawng ang chi hi chu put luh lo va, khatianga ih Tuma chunga thleng lo tura kan induh tawn a, inhmangaih taka kan awm theihna tur khanin a tha lampang hlir leh hma kan sawn theihna tur ang kawng chi a nih loh chuan ih hetiang ang lampang reng reng hi chu tun hnuah hi chuanin thleng tawh lo se tih hi ka duh dan ber a ni a. Chuvang chuanin uar deuhin helai thil te pawh hi ka rawn sawi leh lawk a ni e. Awle, video hi han en chhunzawm zel ang. Umm hei thian tha lutuk te thian hnai vai ang chi te chu a hnuah a dina kan va insawi theih kum ta a ni ta a awmzia takah chuanin ah chumi zat chu ka hlawh tawh a chu chu hei va ti a hnua han chho leh engmah nih leh si loh kha zahthlak kha ka tih vang khan tam tak khu chu hei tuna lo chho leh tam tak te pawh an thian te zawng zawng te an call a an beidawng tawh maw tiang ah khan in chhuah pawn pawn chhuak ngam lo hei business a pawn bei let ngam lo chhan chu Mi an ti tih kha an hria ang tih kha an hlau tawh zawk thin ta a nih chu maw? Aw aw aw. Aw an mahni kha i hei business tih mual pho tuna awareness ang chi tih kan tum pawhin thenkhat chuan in an ngam lo a nih chu ka chhungte hriat ka hlau tih ang reng reng maw? Tiang hi a tam zawk hin ni vek ta a nih chu maw? Chu a zahthlak ve em a bum nih kan bum nih dan te mi kan lo hrilh dan ho mi kan lo sawm dan zawng zawng te kha maw hei kan thian te khan min lo hriat chuan a zahthlak ve vek hlawm ta nih chu. Ani leh a bum thei lo ho kha enge an an tuar an tuar an ti la hei enge ani i en dawng emaw hei eng hriam hriam ti tu an an hriam ti thei turin an tawng tu emaw ang te kha an pressure kha na em ka ti na ber zawk. Aw aw na lutuk pressure a tlem eng lo chu in rilru in pe tak tak lo a chu chu i inhmeh lo ani kha an tia i a that chhiat vang maw tikhan an tawng el anga tikhan Ei, thei lo. Thenkhat chu mi zia an kan lo inang lo, kan lo inang vek lo ta a, bakah chhungkaw background te kan lo inang lo ta a. Thenkhat pastor chhungkua seilian te chu min an lo ring hma ta a. Thenkhat a hma a business lo tih hma a zu in ve thin ho chu inang pawhin business ropui lutuk tianga insawi pawh ni se, mi tan khan rin an lo harsa ve deuh ta a nih chu maw? An thiante tan phei kha chuan hetiang tu tan phei kha chuan kha vang khanin hei kan i kan history a zir khanin a in ang lo lutuk a nih chu maw mi kan sawm ang kha aw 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 a pastor fa te ho te eng emaw deuh ho maw tiang ho ho kha mi sawm lut thei thei maw grow an tih ho kha an ni ta aw ka hrethiam e ka hrethiam e tikhanin pawisa entirna in luah man a kha to bawk sia changin cheng sang riat sang ruk te kha kan chawi ta mahni a hranin Sunday system an tia Sunday ah Qnet hnuaiah convention convention hall ah thil an sawi thin ta chu senior a hlawhtling tawh ho in maw tikhan khami ngaithla tur ringawt khan taxi fare zahnih zathum zalinga peih reng a ngai ta nih chu maw. Khami kal tur khanin chu ticket man leh zet pawn la ta chuanin khatiang kha chhungte pawh kha dil kha kan lo hreh ve hlawm tawh ta an mahni zawk chuanin inchhungte chu business in start chauh a nakinah nangmahni min la pui let dawn alawm in in pui let hma te chuan pui ve riang cheu chu dil ro an tia in luah man pawh kha hei tum tawm awm chuang lo Tikhan chhungte an dil tir chiah chiah zel. E thei a. Umm, hei tah hian a rawn sawi chiang viau a. Nachina kan sawi tak, an chhungte zawng zawng te pawh ei ral vek pawisakna nei lo an ni tia ka lo sawi tawh kha. Kha kha a ni a. Kha accommodation zawng zawng te hei an inluah man kan tih te leh khami taxi fare zawng zawng te pawh kha ih inchhungte dil ro tih khan tikhan an ti ta a. An dil tir ta hmiah hmiah a. Ih a nihna dik takah chuanin nachina ka sawi ang khan tlang taka ka sawi ang khanin ei ral vek hi an pawisa reng reng lo a ni. An rilru chu khati kha a ni a. Chu chu nia kei pawn mak ka tihna chu ih kan thian tha anga kan ngaih te Kan u leh nau ngawih ngawih anga kan ngaih ten ih kan chungah khatiang rilru an pu thei a kha ih mak ka tihna lai kha a ni a. Chuvang chu nia tawngkam te pawh ka lo hmang na deuh mai thei a, ih in mi hriatthiamna kha ka rawn ngenna chhan te pawh kha a ni a, a hma lamah pawh khan. Tin bakah A nih dik takah chuan tuna hei A bumtu mi chi hran hran ho hi ti mai ang, a bumtu te ho hi heng ho hi an carrier hi an ti chhia a ni. Dik tak chuan an khuaah pawh nihna dik takah chuan an haw ngam lo vang tih hi a rin theih a. Kha video ih kan en tawh a, kan ngaihthlak tawh a an sawi ang deuh khanin Meitei mi pakhat phei kha chu ih Meitei ram pawh an phal tawh lo tih kha a ni hial a. Chuvang chuanin hetiang dinhmun hi kan tawk ve ang tih te hi ka hlauhpui hlawm hle a ni. Chu hei Central yma te pawh hian hma han la tak tak siang chuanin khatiang tih duhna thinlung te pawh kha ih piang thut thei a ni tih kha ih hre ta ila tih kha kan ih sawi duh a. Chuvang chuanin ih he thil thil dik lo a hi chu kan hria nih chuanin ih phaiah kan lo awm a nih pawn tih loh hi i tum hram hram ang u tih kha ka inngen nawn leh mawlh mawlh a ni e. Awle video en chhunzawm zel ang. In luah man te pawh an chhung chuan dil tir zel a maw? Aw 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 in tum tawp a ngai lo. Thlak ngai vel. Chuan i engtin nge tikhan an ti thei thlawt lo a then chuan haw chho leh ta a. Aw cheng a ti tha lo. Engmah hlawh nei mahse a nil ei leh in kha chuan tum sak ve mi a? Tum sak chuang lo a thenah chuanin lo in tum sak a tian thian tha tak tak la in tum sak ve deuh te pawh awm mai thei a kha kha chu. Ni loin anmahni company in ti te chuan. Ai company in engmah tum a awm lo entir nan kan zin thin te an ti thin ta Malaysia, Thailand, Dubai ten zin nan pawh khanin awmzia chu a QNet khanin hei i event ang an buatsaih ve ta a maw kha kha va chhim tur khan mahni pawisa vekin va kal a ngai a chutah ticket man concert va kalna ang khan India pawisa in keimah chu ka la kal chiah lo ta tih ah kha chuan a kal tawh ho in min hrilh danin sing hnih India pawisa in sing hnih atanga sing thum bawr vel hi kan seng an tiin ka hria ticket man ah ringawt pawh thlawhna ticket leh hotel man tiam lo in maw Awm zia chu anmahni company zawk khanin i company in tite zawk khanin mi hausa treat in lo treat nghal tak mai chu tina aw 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 ani aw chutiang chiah chu aw a ti khan mi hausa treat zawk khan mi an treat a kan pawisa kha company zawk khan a ei min ei ni tawp aw aw chuanin i engtin nge a thi ka mi chhungah khan thinrim ngam in awm si lo mi a thinrim ngam han tih khanin aw hei an tang ho vek ani chu khula khuta awm ho kha chu maw Tlem a negative deuh kha chu hei han sawi ila maw ngaihdan ni lo deuh kan sawi kha chuanin kan inhau deuh nghal titih nghal zel a maw siang deuh khan an thinrim nghal deuh a ni mai a mi an chhan vak theih loh chuan zawhna harsa deuh te zawt ila mi an chhan theih loh chuanin mit tak chuan ka hmu lo va pakhatin a min hrilh leh phei kha chu kut te an lo inthlak a ni ang a hnu phei kha chuanin maw. E kut vai vai i kuta a thawktu te chuan kut an lo thlak a maw? Aw a chu Mizo leh Mizo ah chuanin chu pakhat chhuk thar kha a negative a negative tih lah zawhna kha la ngah ve rih nih chu ti thar a nia rilru ah khan maw hei ti tha lo tihna vel kha khatiang a sawi deuh khan ngai thei lo a nih chu maw. Ehe chuan Mizo leh Mizo chu i an Aw bakah rilru kha hah turu nih chu khuta awm lai kha chuan maw. Aw Chhungte pawisa thla leh ah mi bum luh tur hmuh loh chuan chhungte pawisa dil leh nge nge ngai ta. Kha ta kha pawisa nei miah lo khan thu se min ti hlawm vek ta nih chu. Pawisa in neih chuanin mi insawm lut thei lo, pawisa nei lo khan thu ula kha ta kha tha zawk an ti ta daih ta nih chu maw. Tikhan in rilru lo hah anga an ti ta a, kha pawi kan rilru hah lutuk mi bum hreh lo a awm tir kha min duh nih chu maw. Hei a a rap thlak ve le. Chhoh leh te kha. An man an man thei lo mi he ni thi. A lawyer pawh kan hmu tawh ta ni kum khan maw. A lawyer te pawn an ti a chutiang chu khin dan chu awm reng a amaherawh chu court ah chuanin evidence tel lo inpuh kual inpuh kual ringawt kha ni dawn a an ti a maw. Mahse a lehlamah chuan nangmah nangmahni thiam lo an chantir leh daih thei bawk che u ni. A bumtu a bu a bumtu ti mai la an an hruai tlak thlak a te kha a bumtu chuan mahni tho ni si vangin tiraw. Aw. A khatiang lamah kha chuan anmahni hi chuan in tih vak theih ngei chu tur hi chu an nei min nei chuang ka hre lo keimah bikah chuan maw. A chhan chu an note min pek te pawisa thawn te an chu legal document an tih ve ringawt te pawh hi an ina kan thusawiin an vek chuanin legal document an tih pawh hi legal eng legal eng legal document mah a ni lo bond kan sign ang deuh hi ni chu maw. Kan kan signature an la a i product an lei hma khanin i i hemi product hi ka lei hi ka IR in min lei sak hi ka phal ngei e tih ang chi hei in i agreement ang anih chu maw tihah khan kan signature khan lo paste ve ringawt anih chu khatiang kha chhiar hmasa ka awm lo hrim hrim min pe hmasa lo hrim hrim anih chu maw kha tak kha in ven nan an hmang ve legal document an tih ve chu ni ta anih chu maw. Aw aw aw. Khatiang intiamna ang deuh reuh ang khan an lo siam a nih chu keimahni hriat lovin. Aw i Umapui kha tia lai takah khan maw? Aw aw. Keimah pawh kha ti eh ka thiannu khanin product sawi miah si lo khanin ih kan email leh kan password a hriat vek vang khanin amah leh amah kha ih Agreement a lo in sign tir tawp a, ih product chumi zat man chu hnuai khat leh singriat man hi ih ka hemi ka apply hianin min lo lei sak rawh se ka chu chu ka agree e tih ang khanin a amah leh mah kha a lo va inthawn a nih chu maw. Kha ka keimah email send ah tunhnah hian ka hmuh thar a. Aw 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 a va rap thlak ve chu nu pawh chu i thian nu pawh chu min rawn sawm dan ki ah tak chuanin duhsak lutuk angin hei opportunity tha min rawn pe keimahni min rawn tanpui angin an la inngai nih chu. Aw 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 an thluak an thluak an suk sak a ni mai zing zan chhun engtik lai pawn an thluak khan suk sak tawp a ni mai zoom meeting an ti anga maw tikhan thluak suk char char a ni mai an thluak kha tikhan an hne anga a nakinah chuan in la hausa dawn million air kan la ni dawn an tia million air tak tak tur emaw an inti hlawm ta maw Q net zawk kha million air ah an siam a nih chu maw tana line sang lutuk te ho chiah khan an hlawh an hlawhtlinpui dawn a chuanin tuna Mizo Noida awm tam tak khu chu an chung kan chung ti mai ang chu keimahni pawh kan lut a. Kan chung chiah ah hian Manipur ho an awm, Manipur ho in kan hlawkna kan pawisa lut zawng zawng hlawkna tam tak an tel nei chu Meitei ho in maw? Manipur ah pawh tunah hian buai nasa a awareness an kalpui nasa maw a lut pawh an tam Mizo ai hian an la tam leh chhawng a Manipur ah hian tuna Manipur a sang ber Umendra a hming ka sawi lang anga Umendra phei chu anmahni ramah an khua ah pawh huan phal tawh lo hial a nih chu haw pawh haw ngam tawh lo hial a nih chu maw. Ekhai a, aw aw aw, a bum hnem tawh lutuk kha maw? Aw aw aw. Mi bumna pawisa ang chi te kha e Facebook vel, Instagram velah te khan hei show off ang chi maw hei. Aw aw. Tih ang chi khan an ti thin ta a. Chuanin kan tih ber a chu khuta kan tih ber a chu mi kan call hmain status velah motivational quote te hei thlalak nalh deuh deuh ang chi maw? Aw aw aw. Ho kha upload ula in thiante ho kha in attractive tum phawt ro an ti ni chu maw? Tikhan thian theuh eng nge i ti a an tih chuan business ka ti a lo ti a, hei business chu ti thal tuk an ti a an ti eng a, chuan a hnuah hei a hnu deuhah maw kar khat hnu velah e ka business tih ah khanin opportunity a awm hlauh a seat khat nih hei kan meeting na atang ka rawn chhuak hlauh a ah i hming ka lo submit sak ve che sin tiang khan hei chu plan vek system ang vek khan kan inzirtir ta anih chu maw. Tiang khanin a kal chho a, genius lutuk maw, genius an tih dan khu chu. Government approve an ti ve vek zel bawk sia mak khawp mai an tih dan hi maw. Aw, government approve an tih na chhan takah chu chu Vahana chuanin Vahana chu i hetah loophole an zawng a, an in register thei nih chu India ramah khan maw. Hei i legal legal pyramid scheme ang pangaiin kan kal tih ang khan an in register ta nih chu maw. Mahse a ruk khanin hei illegal in an kal tho nih chu rukin maw. Ka hrethiam e. Umm chutiang i Umapui i maw? Chutiang chiah chu nih dawn vangin i tuna mi pawh hi i engtin nge tih ngaihna vak kha a awm loh vang khanin kan rawn tum ber chu awareness pek kha ni ber ta nih chu maw? Mi tam thei ang berin hre sia. Awareness pek bakah hian lawyer tha tak te pawh kan rawih theih chuan emaw khatiang khan thinliat chi ni hian tenawm khawp mai heng te pawimawh a. Umm chuan kan thei ang chin chin hma kan la ve bawk ang che awareness mai bakah khan maw? Aw aw. Entir an pawisa te pawh in thawh tawm ta ila anmahni thinna tur hrim hrim kha lawyer rawih na man kha maw? Khatiang te pawh khan chet chin lo maw? Chu nikum lampang pawh khanin kan tum a nih chu maw lawyer te pawh kan hmu ta anmahni lawyer lampang pawh khan in hawng zau khawp mai lo kal rawh u pawisa pawh ngai lo ang settle venin kan ti anga An pui ang chu chutiang te chu an ti hei Mizoram thalai te kan victim kan tam lutuk khan rilru na ve anih chu. Aw. Umm mahse kan han ti dawn a a victim a bawk khan Mizo Mizo te hi hei kan lo dawi hlawm a hriat thiam chin ah thil tih tak tak dawn hian mahni kuta rul kaw zen hi kan lo ngam lo tlangpui anih chu maw. Chu bakah a victim a te pawh kha a in lo tu te ni ve zel bawk sia. Aw. An tel ve zel bawk si vang khan hmingchhia ta tak kha A hlauhawm a, an hlau. Aw, aw, an hlau. Aw, khatiang khan aw bumtu ang khan an in an an mahni leh an mahni mahni leh mahni mawng fim ang kha an ni deuh zel a nih chu maw? Aw, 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 aw. Kha vang khanin an ngam lo, victim tam tak hi an tawng ngam lo a nih chu maw? Aw, Kha vang khan lawyer te pawh khanin in tam loh chuan weight a rit thei lo va. Pahnih khat ringawt kha chuanin tih buaithlak ang an ti ve deuh tho a nih chu. Chuan chu evidence tha tak kha min lo sawm lai zawng zawng ang chi khanin call record na chang kan lo hre bik hlawm lo ta tu mah in. Tunah hian chu DMZP te nen pawh chuan kan inbe tawh ta a, anni pawhin an rin ai khan a lo thuk a nih chu maw. Mizo ah khan bu a lo khuang nasa a ruk khanin an lo tam a, kohhran mi leh sa ah ngawih ngawih doctor te thleng te khan lo inbum lut a maw, hei zaithiam te pawh hian lo awm thur a nia i rin loh deuh deuh a van a vang. Tunah hianin Qnet hi tuna scam kan tih hi a darh chak em em a, Mizoram thalai te a bikin ve zuat hlim te maw in an tuar nasa a, an target ber an nia. Hei tunah hianin lo lo la tawng hlawm lo mahse an tawng vat dawn asan chu Mizoram chu zim a, kan thiante leh midang thiante an lo inhre vek ah maw tikhanin an lo sawm hun a la awm dawn a la awm ngei ngei dawn a, hei hi lo lo chhinchhiah se Noida lampanga business start tur Noida tih pawh hi tunah phei chuanin hemi an hriat hnu phei chuan Noida pawhin sawi lan ngam tawh ka ring lo a, business start tih reng reng hi tumah in um zui lo se maw hriat chian loh chuan tiang hi um zui tawh lo se ka duh a, then chu keimahni tuar ang hi tuman tuar lo se ka duh a, pawisa tam tham bawk a bakah pawisa ai mah chuanin kan thiante kan chhungte lak atangin hei mi an pawt hrang a nih chu maw. Kan be tha ngam tawh lo, kan khumia kan awm tawh hnu kan biak ho reng reng hi chu kan be tha vak ngam tawh ngai lo nih chu maw. Chu bakah pawisa leh kan career a chhiat in a effect a effect ngei ngei a. Kha vang khanin fimkhur fimkhur a ngai zual a. Chuan company tih hianin company hming hian sawi hlei thei thin lo a. India ramah hian business eng business pawh ran dawn ila business hianin registration number a neih ngei ngei ngai a, eng emaw registration GST registration emaw trade license tih te maw tiang ngei ngei kha a ngai a, tiang hming mumal pawh nei lo kha chu a rinawm lo tih hi hriat a tha khawp mai. Sawi vak hi ka thiam lo a, Siami sawi thei deuh em sawi ve leh la. Aw Umapui a tawp nan ka sawi leh duh chu i tuna kan buaina ah hianin hei an hriat angin hna duh theuh kan nia thalai i lehkha lehkha thiam lehkha zir zo hna zawng lai te maw hna duh theuh kan nia hna duh lo kan awm lo a i khatiang khawpa i opportunity tha leh eh Eng nge ngial nghet anga an sawi kha an sawi kha chuanin kan neih zawng zawng pawn ih kan lo kan lo buaipui ve a, kan neih vang a ni bik miah lo a, ih pawisa te pawh puk chawp te pawn an lo pawn neih zawng zawng hralh te pawn kan lo ti ve rawk rawk a nih chu. E a awm lutuk a awm Mizoram ah hna vang si a tah khan I hna tha leh in thisen zawmpui te ngei ina leh in thian tha in rin ngawih ngawih te na khian Aw ni chiah e. Aw tha lutuk an lo pek chu chuan in pan rawk rawk ve a ngaihna chin a awm ve lawm khatiang anga te pawh maw in in hmelhriat tha lo pawh ni lo in thian tha te ngawih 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 then phei chu pastor fapa tih te Khatiang an nih teng te kha chuan a a awmna chin a awm tlat khalai kha maw? Aw aw aw, a dik chiah lo. Khami vang tak khan nia kan rin ngam ngawih ngawih an nih vang tak te khan ania ih mihrang te chu ni se kan va ring bik dawn miah lo ta, pawisa ka tiang tam tham lutuk ah kha chuan maw? Kan rin ngam ngawih ngawih in a min duhsak vang ngawih ngawih a ih hnaruak ah chumi khami a awm hei ih a chu pawh Hmuh mai mai thei a ni lo, i van nei lutuk tianga keimahni min rawn thlem kha chuan maw kan rin ngam an nihna laiah te ih hna hna vang a lo nia kan van nei lutuk anga kan inhriatna laiah te khan rin an awlsam em em a kha kha ih aw pawisa kha ah kan neih vang ni bik miah loin ih chu puk chawp te pawn neih zawng zawng hrelhin a nih chu. Aw aw aw. A rilru nat thlak duh khawp mai. Kan thian te, kan chhungkhat te, then chhungkhat ngawih ngawih unau ka zen te in a i hna tha lutuk an thawk an thawh an mahni ngeiin an experience ngei anga an rawn sawi opportunity min rawn introduce a nia he business hi kha vang khanin keini pawhin a bawhpelh kan hlauh ve ngawih ngawih opportunity a nia kha vang khan kan neih zawng zawng te hralhin puk belh hial loan then phei chuan an puk belh thin a loan Hial puk chawp ten kan zuk chhuk chilh ta. Khatiang ah khanin a hmuna kan zuk chilh kha chuanin kan thian tha te ngawih ngawih pawh khanin pawisa avang khanin mi khan lo bum hreh miah lo tih kha kan zuk hre ta. Pawisa khan an mit kha lo ti del ber kha a nia. Hei ni pawhin hei keimahni nun. Eng emaw chenah a nghawng ta a, avang khanin hei hi kan duh loh em avangin midangah maw midang te pawh an lo ti ve lo se kan duh vangin phai lamah business start anga awm Dubai, Malaysia a kan zin thin te business start midang lo sawm tum sawm ni chiah si lo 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 sawi lo insawi hmuh ang chi reu reng hi ring lo ila. Khu lampangah DM DMZP te pawh an awm a, rawn hmasa thin ila Mizo thalai ten a hmuna awm ngei te ka duh khawp mai. I a dik lo a ni tih kan hriatna tur langsar zual te hi ka lo tarlang ve duh a maw? He business hi a dik lo a ni tih kan hriatna tur langsar zual te hi ka lo tarlang a maw? First point ah chuan Ih company hming mumal an nei lo a, ih a rawn sawmtu khan a sawma te bulah khan duh duh a phuah chap duh duh a phuah chap thin. A thenin multilateral venture business an rawn tiang a, a thenin multinational brand an rawn tiang a, a thenin company a a ni lova global business lian tak tak zahnih chuang insuihkhawm te kan nia te an rawn tiang a maw? Chu chu dik lohna pakhatna chu lo ni ta phawt se. Company hming kan zawh khanin company a ni lo tiin min chhang a, ih global business an ti kual a, hrethiam em? Kan google theih lohna tur ang ber khan nih chu company ni lo tiin min rawn chhang dawn ta nih chu company hming kan zawh chuan. Aw kha kha nia. Chuan a pahnihna chuan ih office an nei lo a, park ruak an inhmu khawm a, mi bum tur an downline tur te kha an phone kual thin. Aw. Aw aw aw. Chu chu downline neih ngai lo an ti ta mahse chu downline neih loh chuan hlawh hmuh thei lo nih chu. Aw aw aw. Chuan pathumna chuan ih pawisa pek hma zawng chuanin Qnet hming khan lam ri lo hrim hrim. Pawisa kan pek hma kha chuanin ih chu an phuah chawp global eng emaw business khami chiah kha ni mai kan hria chu maw. Aw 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 aw. Chuan palina hian eh A palinah hian product purchase chungchang hi min hrilh hre lo a, kan pawisa khan product an lei tih min hrilh lo hrim hrim a. Ih nuaih khat nuaih khat leh singriat te, nuaih khat leh singkua, nuaih hnih nuaih hnih atanga nuaih hnih leh singa thlengin then te chu nuaih thum te pawh a niang. Kha kan pawisa kha legal document siam nan te, license siam nan te khanin Business start up na tura document mamawh tur zawng zawng court ah kan lo han siam sak dawn cheu tiin an sawi a. Mahse, 30 days refund policy chungchang vel kan han hriat kan han hria tih an hriat a, refund kan dil khanin products man an ti leh daih a. A then chuan product ah khan dinner set te sana te an lo dawng ang maw? Refund tum khanin an thawn let a, mahse hei tuman refund chu an la hmu let lo chu nia thlaruk te kum khat kum hnih chuang nghak tawh te an awm a maw? Chuan a panganah chuanin hnathawh ber zawh zawhin an sawi thei lo. Data kan collect a, data te kan analyse a, process te kan lo ti smooth a an ti ringawt a. Global business company lian tak tak Apple, Gucci leh branded company dang tam tak te kha kan thawhpui an tia. Mahse zu chhuk a zu awm chil erawh chuan mihring sawm tur zun bak kha tih tur lo awm la ngai lo nih chu maw? Data analyse chu teuh lo. Umm. Kha chu tih tur awm lo. Mihring sawm duh chiah kha nih chu. Awle kha kha kan unau thenkhat ten bum an tawh dan chanchin a ni a. He video atang hianin ah Mizo ah tuna he business a inhnamhnawih mek te pawh hianin an rilru te an lo siam ngei kha kan duh hle a. Tin bakah hetiang sumdawnna thianghlim lo lakah hi chuanin Mizo a hnam ang hi chuan inhnamhnawih tawh lo ang u tih te hi ka thalaipui te pawh kan ngen mawlh mawlh a ni e. A mimal takin tute mah kan haw reng reng lo cheu a ni tih kha ah hre thar leh ta ila. Simin hetiang lampang hi chu tih tawh loh kha i tum hram hram ang u tiin ka inngen mawlh mawlh a ni e. Ka lawm e.